Sarthi ziak tu Mr. Rainbow Aizol veng lai lia kan ni a veng lai li viau na a kan in lu na mun hi lung mun deuh rewani kham panga adinga ni deuh bera kan in lu atir lam chuan furu atui tlak tam lai phei chuan leiaminanga in chopin min hnol mayang ti ngai tua ol khop mai mutto hnuwa ril ru in a hrewang wang du viau amai ro chu kumthum te kan han om chuan eng ma thleng lem lo boka ngaya kan neya lau ena po kan en to lo kumthum kan luana kum fur lo thleng le po chu eng te chi ma kan ngai to lem lo khothlang lam ko la ru puya ron thok don ani ti hriat takin a thim khupa kol ku nga ko la phezok zok mai bok khuwa a thim fel to a zanria kan eitran chi atia kan thlen om asam type chong thum din na lam chu ari ropa chumi hnu loka chuan ari zui ngal ruma kan tuk ver zon chu a eng thla hok mai bok rang takin ka thut na tang chuan ka thowa tuk vera chuan ka wadak ngala kan thlen om inding leimini na hnol tluk mek lai chu ka wa mu man thuak thlaphang aw rong ri le ina on thla ka wanga tuk ver in honga tang chuan kan thlen om tlangwal ni tina atna thok chuak tur po ka mu fo thin chu aron tla chuak nola thanglama atla thalai chu chiang takin ka mu man tlan chuak vadro ka hanti zui thota ka chung te le ke po nam pan chuan man mo takin kan tlan chuak ngala kan man mo ma wangin kan ri chuak rum ani ber mai reilo te a thoma re duaka min puiru tia mangang aw vau thom kan hriat chuan engma ngai tu lovin aw thom lo chuana lama chuan kan tlan liam thlave ngal ngot ka chung te min aw po chu ka hrena a ka chang man lo kal lo turin min du ti ka hria ma se mangang aw rol chuan kal lo theilovin min nor tlatani han soipeng le lokila mizo te hi pi le pu atanga tlom ngai tur le midang te tana pen chuak tur le tranpui ngai te tranpui tura inzir tir thin kan nia hei hi kan than len puya kan nuna hiana bet tlato trong moilo ni lo se kholaya rui hlo ngai rui thlemai mai le misual ti khotlang in kan soifo te nuna po hian midang te tranpui du na le tlom ngai na te hi mu tura om fowa an thil ti le an din munin a hlia hne thin ma wangin an thil thati le an ma nia thil tha om kha kan mu saklo mai thin jok ni te hian ka hria hetia kan soidu a chan po tlangwal tlom nga yemo tlangwal fel tak tia khotlang in an soi kan ngai lova ma se tanpui ngai aw o khan min nor na lu tuk tlat mizo tlangwal zong hi chu tiang ril rupu vek chu an ni karing tranpui ngai aw o hrechunga ngoi san thei mizo tlangwal zinga hian an tam lo khopang ka soipeng ta du amai kan in luale asam type in karaste pa chuan ka tlan chuka kan in thanglama hian kongpuya kaltlanga wangin ta chuan kan thenom te in chu azuk lu sop nuaya achung lama leimin tam takin a chil zui boka ka chuk thlak ruala mi hring ka juk mu ma sak ber chu in rel thingzai pani in alu chelbe tlata wangin a chuak theilo meiche pakhat mangang taka kut pharwak wak chunga rol topa lo aw chu ani ka zupan nai wata ka thei angin thingzai chu ka han choi ka nga vanei thak takin chu nu chu alo chuak ve maya ataksa a nadang em nei lo ma se lau luata wangin a khur dota atong po hriat har sa khopina sai hlok mai khongai thak takani heti la hian kong thanglama mi te le thenom hnaya mi te po an ron tlan khom ve to a nungdama lak chua po an om nual ti chu ka hria engza chi nge ti ero ka hrelo thung wai me hruai tu ti an ron thlen ve tak nuwa chuan chiang zokin chin chang kan hre thei ta a leiminin a hnol tak ina chuan chung ko thuman chenga chong tin hi chung ko khatin an lua zela mi hring som panga inina chimpui zinga som pakhat nungdama lak chuan ni a then te chu lak chu hran po ngai lovin liam le na engma nei lovin kongpui chu an thleng thla a an ma ni in anin sa seng thei mai ani ome ma se mi pali dangero an omna chin hriat ani talo kongzola leivung tling khom nuk mai chu na chila ni nge yang ti churin dan ma saberani a chu lo chu thil dang te chiam rin tur om lo bok
in sakna bungruat la dar nia in woile che ti har sa tu zong zong chu man mo takin kan sing sa zung zunga emergency light le kong thlang lam in dinga tang chuan current pot chuakin an han si enga la mu velo mi pali te chu bong tu thlonen kan zong zui ta tong pong lai buan ngot chi ani lova a zai ngai deuh si man mo box ya che tanga ya wangin na a sot mo khop mai minute somvel veng chung OMA member ten ma ni mazon theu kan zon nuwa chuan kan pia lokami te chuan heta hian pakhata ome an ron ti ta ka chuan chulam chu kan hoi thupa reilote a mi paruang an ron zon chuak ta a reilote a mi paruang an ron zon chuak ta a thi to ani ti po hriat ngal mai kan bulluk ani awangin ka hmu chiang boka a chala chuan khap chen zet tur hi akak phei duaya a ke chu atliak chiang hle ani ti hriat takin an han zon chet zong chuan a then nol nola zandar som thleng don kan zon hnu chuan ruang chu kan hmukim ta van duai thlak takin mi pali te chu tu ma andam chuak lo then om hnai mai kan ni a an hmel chu kan hredeu hlom na a chiang kuang taka hriat ka nei lem lo pahnih chu thingtlang lama tanga in ron lu an ni awangin an ruang an kholama an phur liama pahnih te ero aizol mi le san ni a ma se an in bera chiat veka wangin an chung te in lama an ruang an la thung ruang te kan sing sak fel hnu chuan ka ho ve ta kan in sir mai mi anina a leimin siam tu hi chaklama tanga in sathar te in hun laina vung an dol khom lo tola wanga leimin in siam ani ber kan in lua lama tang chuan a hlau om lutuk lem lova chuti ruale ro chuan muta nuam zan lo thung hetianga van duaina a thlena tanga kar khat chung chu engma thil dang lam kan hrelem lo kan in bul mai a thil thenga ni awangin ril ruan nuam lo du dewe ti mai lo chu zan khat chu kabial nu te ina ka leng ruain min dang lak lo a ka hotlai ang reng viau ru asur bur renga ko la phezok zok reng mai bok nen raincoat te chu keng tho ma ila bai ka han tlan ho mai na chi ani lo wangin zandar som pakhat le chan vevel do na ka hot chawa ru aban deuh lai tak chu in ru mi la ta sung hnuaya ka tlan hota kan in chung ka lut man chau tia ru tam mang kheng ron sur zom le ta hona hun min hona ni om hi ka tiril ru nau mai muturin ka in siam zui ngala mutma tui in hi ka ti thin dana ni awangin filterami tui in tumin ru matangin ka chuak le a tui nova tui ka do lai tak chuan makdeu main ruwa sur chur chur kara chuan mihring na tua room hak ri ni om tak hi ka hretel tlat mai kan then om in min ta lama tang khan ni in ka hria chu tiang chu voi thum lai ka hria mak ka ti e ma wangin ka han ngai thla chiang dewa thom chu a re zui ta dai ruwa sur chur kara le ngal ka hre suala ni ringin enga ma ngai zui lem lo chuan ka mu zui ta kan room om dan hi han soi le lok ta ila ka room hi an mong lam ti mayang kom thlang lama ani chu ta chuan veranda a om kuala kho hoya nuamin kan in luati nuam tu ber pakhatani a theng tho nuama kho theng thot lai phei chuan ki tar per pa han thut na tan te hian anuam thin khop mai ka room atang hian veranda chuwa mai thein tukver khup chen vela sang a om boka tukvera hian parda avar ko siar apuan hming ka hreta lo chu tiang chi chu kan zar boka kol phe zuai po chu alang chiang thin khop mai zana rei to boka kamu hil har lem lo kamu tui lai chu vot ka ti awangin ka har hlola zing lam dar khat vel ani to karing ka blanket sin kalo tlong hlima wangin a vot kalo ti viau mai hi alo ni blanket chu sin tha in muthil le mai ka han tuma tumlok em po ni lovin tukver lam chu ka zuk en le khera chuti lai tak chuan kola ron phe eng zuai mai bok kol phe enga chuan ka room tukver pon lama mi paliding kol phe enga an thla lo lang zuai ka hmuta tlat mai kamulai chu ka tho ngal wata ril ruwa launa aron lang ngal zut mai bok ka khumbula switch chu dapin ka on zui ngal zata engma hmu tur om lo ko la phe zuai ti mai lo chu
thil pa ngai zan lo deuh om nge ni in ka hret lat to a chan po room thom ka hriat nen khan thil ni dan phung pi lam deuh voi ni ka ton na ani to tlat current po off to chuang lo chuan kamu meng zui kara chumi zan chuan thil dang lam engma ka tong zui lo fur pui lai nganga ni a atuk lama phei chuan ni lenga ru asur nuwa po zanlam thlenga sur chhun zomin len chua theilo khopina sur char char renga ma dewa ka mut pha taringut ka chung te po an meng rei big lo zandar kuwa vela kan muzui ve maya an mut la hian phone khoin kalameng renga an mu fel deuh chi atia chuan chaukalama kan bungbel chu thok le khata atlari rum mai ka tho chuak rang em mai le ngal chaukalama chuan ka tlan phei ngal thuaya a thoma kha chuan chuata bungbel alo tlak dar nuayarin omte lul nen engma tla aum lo kan bungbel te chu a omna ngai ya an lo om fel thlap thil dang lam deuh ka hmu chhun chu fian khai na kan fian khai pakhat chu adang chemi asi lovin alaya mi chu alo in then nola chu zong chu thil dang lam deuh chu ani mai chu ti rualin khatianga thom ring sia bungbe le thil dang engma tla om si lo chu amak ber jok chu ani kanu po ruma tangina ron chuak ve vata chauka akalo ding reng min ron hmu chuan chin chang min zo chui thuaya sazuaniang ti bakin ka chang lo room lama alet le maya keipo ka ruma ka lut vele mai bok ril ru nuam za no le lauril ru chunga mut chu muthila har khop mai zandar som pani arik nuwa po kalamu mengkar renga ma se khuma mu reng ta chu kalomu hilve se kaninge yang ka har zoka ka har chan ka hnung zanga min lo do tlat tu thil vot zet mai chu enge ani hriat tumin ka inlet ngal vata current off lo mu kha ka nia chutia ka inlet chia chu ka mai bul se ta chuan mi pa mel dang var puap mai le mit dum lai po nei lova meng var puap mai in min lo en reng mai ani chu ka tre thota ka tum sa reng po ni lovin ka tlo ngal popa ma se engma ka tlo fu lo boru ka tlo tlang ringota ka mai bul se tamin lo mel tuero abo ve mak mai thung ka trerin te lul nen ka chung te chu an har hau lo le ngal khatiang khopa ka trering chungpo an har mi lo chu mak ka ti kher mai ka ruma chuan kamungam to lo ani ber tlangwala pumpa ma ni ruma nge hanmut ngam lo ngot mai chu ka tha na viu ma se kamungam to lo mi wani kanu te room lama in son chho mai tumin ka blanket sin lai chu ka poma ka khuma tanga ka ke ka ngat thlachi a chu khum nuai thim lama tangin kut zung tang seile cher thua kin ka kere ka aron man chota ring takin ka tre tuara ma se ka chung te chu an har chuang lo ring taka rol chu ani in hrema ila ka ori chuan ka room chu a pel lo nge po ka hrelo ka chung te chu an har ei lo hrim ka ke man tu chuan khum hnuai min po lua tum nim mai in ka hria min po nat ma wangin abok khup zong in chuata ka tlua ka thei to pin tang mai la khum hnuai lama chuan ka tol lut hreta ka khup chin hnuai lam chu khum hnuai a tol lut der to chuti lai chuan kol aron pheng le zuaya khum hnuai thim lai chu ron chhun eng zuin a en chung kharei lo hle ma se ka khum hnuai atanga min pot tu mel chu ka hmu chiang khop mai a ruang an lak chu lai po chiang taka ka hmu a chal kak duai mai le a keru tlia ka wanga a ke then nol pa ngei mai khan ka kere ka chuan min lo man alo ni kol phe enga ka zuk en lai tak chuan an nui thu a nui mel ka hmu to a chuan ka hlau berala ni ome a mel lan dan khan tirila fana ka tha a zoi zo vek ni in ka hria kamit sula engma ka hrezui to lo ka har chuale chuan damdo in khuma ka lo mureng to a khatia ni khoshelova ka omkha engchen chi ange chuata ka mutti po ka in hre heklo kanu jing thovin ruma ka room thom hria in ka ruma aron luta chuata ka lo mureng mai min hmu chuan mang ang takin midanga ko thuaya
min han bel chian chuan khosik sang tak ang mai hian ka panga savur mai ani oma biakin ka chhang bok si lova ka har chuak thei bok si lo an mang ang chuan damdo ina min kalpui alo ni doctor te soidan chuan typhoid natna ka lo ve rengani ome ka har chuan nu chuan ka thil ton zong zong chu ka soita veka ka pa chuan muang ban char hian mama inatna wanga thil I mu sulani don chu man lai deuh po khan tuna mi tam jok ten typhoid tia kan hriat lar hi khosik pui an ti thina khosik pui natna ve te hian thil an mu sualin abik takin an taksa natna hrikina e ne to si ma se an khosik pon lama la lang chuak si lo te hian an mu sual na sa zuala abikin ram huai le thla sang lam thil te hi an mu du riau le ngala a han ti muang ban chara ka thil ton le hriat te kha mu sual le hriat sual pal thil chu ni in ka hre si lo ma se ka pa soyang takin ka khuwa asik ngal mai bok chu ani si a engma ka soi zui ta lem lo damdo ina chuan ni hni ka oma damdo engemomin cho te ka e nu chuan ka chuak vele tamai bok damdo ina ka omlai tang khan ka thil mu te kha ataka ni nge ni lo fia chak na ka nei tlat maya mi huai sen ka ni lova ma se kha tiang thil kha ka chunga thleng kha ka mu sul wang mai nge kanat na wanga thil thleng fin fia chak na chuan min nor tlat mai damdo ina tanga ka chua zan chuan ka chung te mut re vek nuwa ka tho chuaka veranda chuan ka ding wanga YouTube lama go santar ho ti dan ang devin zoi sap hian in om tak chuan ron in lan teu ka han tingota are vung mai eng thil dang lam ma ka hriat tak lo wang chuan in chunga lu le mai tumin ka han in her chi achu kan veranda kil ka room kong ka sira chuan veranda dar thalang phena ka huang chi akhan mi pali ding thimlar mai chu ka wa mule ta kalau ton rep to ani wang po ani ma na ka hlau lo chu ani lo ma se ama ang khan ka hlau lu tuk to mang mi alo engein du in huat tur thil ti ka nei em ni van duina in to zan na ron tan thleng ma sapol te zinga mi ka ni a in ruang in chung te hena thlena ni theina ata na hai chuak tu zinga po ka telbok in huat tur zong ti engma ka nei love min kal san to ro u ka ti ta a an pali chuan an lading renga voile khata khoilama tanga ron thonge ti po hriat lo thli aron tho huka chumi rol chuan anni pariding thim muk mai te po chu an bo zui ta mia mai khami zana tang khan voi khat ma min ron ti boile talovani